A mak hi ka va han ti em Lalpa i that zia hi, i ropui zia leh i thil tih theih zia hi a takin keini chhungkua in kan chang a, kan va han lawm em. Mi ti kal tlanga i mi khawngaihna ropui tak tun hunah ngei pawh hian kan thalai rual te aw Lalpa kan Pathian helai hmunah ngei mai hian an lo. Pi, keini hi maw Zo Inspiration YouTube channel te kan nia maw? Vawiin ni ah hian Christmas pualin luang chhuak vei la kan tia, chu chu in inchhungkaw chanchin te kan lo hria maw? Inchhungkaw in Covid 19 in vei ami? Aw a nih ber hi. Aw chuan chumi hnuah chuan in lo chhuak leh ta teraw? Tunah i tunah hian ni negative tawh teraw? Umm chuanin hei tanpuina sum tanpuina ti la maw? Nangmahni tanpui nan sum kan remchan ang tawk khan lo keng a, hei hi kan lo hlan dawn che a aw. Chuan nang pawn sawi duh te pawh i neih ka ring a, min lo sawi sak ve hrim hrim ang a teraw? Khawp mai enteh ah Pathian khawngaihna hi a tak takin kan chang a maw? A mak lutuk a, tuna kan dam lo hi Pathian ih remtihna leh a hriatpuina a nih ka ti lo thei lo a, tihian ih ka rilru kan sawi damna pawh ka dil chuang lo i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se ka ti mai a tihian sum leh pai hi maw a mak lutuk kan hmel hriat loh atangin a sing tel tein a lo lut a sang hnih sang thum tikhan zanga te khatiang khan hei kan dawng deuh tawh a a mak lutuk a hei hi Pathian hriatpuina kan damlo hi Pathian hriatpuina a ni Pathianin kan chhungkua ah hian a thil tih theihna leh a thatna rawn lan tir a duh atin a nih hi ka ti a maw Pathian hnenah hian lawmthu sawi mai deuh chu keini chhung hian tih tur dang kan nei lo ka ti a ropui ka ti nangni pawhin hei ti hian min rawn hria a. Hmel hriat ngai loh ten a sing tel tak meuhin min han tanpui a mak lutuk. Mission Bank group an tia tian nula pali leh mipa an lo kal a hmanni ah pawh an ni pawh khan sing khat leh zanga an rawn keng a a mak hi ka ti lutuk a Pathian ropui zia hi Pathianin an min hmangaih zia hi. Keinin vanduaina kan ruat a hmangaihna lantirtu tih hla kha a taka changtu kan ni tih kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se aw. Kan lawm a ropui tak tak a nia. Chuan maw hei hi kan chhiar chhuak hrim hrim ang aw. Chu Pi Mawizuali Ramhlun Vengthar He pawisa hi min tlan chhuak tura kan la Isua lo pian cham Krismas pualin kan hlan a che u. Hlim leh lawm takin Krismas leh kum thar 2021 in lo hmang dawn a nia aw. Kan lawm e Zo Inspiration YouTube channel tih kan ziak a hetah hnuaiah maw. Hetah hian pawisa kan dah a chu chu enge in mamawhna apiang in lo hman turin kan hlan a che u aw. Enge nangmahni chhungkaw chanchin te tlem te min lo sawi sak thei ngem? A hei keini chhungkaw bik hi ka fate Pathum hi inhrangah an chang a maw? Hei heta awm bik hi chu hei a rual ban lo ti mai ang, pathum kan awm a. Tichuan kei hian ka theih ang tawk tawkin thil bazar a mi te kan khar a kan tuar a, chung chu mi min khawngaihna zarah chung pawh chu min khawngaihtu ten min lo chansak a sum chutiang chuanin nghei lovin kan awm a. Hei August thla khan artui ka ei sual ka tia artui ka ei sual chau deuhin ka awm a chungah pawh chuanin veng chhungah hian tanpuina kan dawng sang nga chuang kan dawng a chungte pawh chuan a ropui mi mi khawngaihna Pathian min khawngaihna hi maw mi te kal tlang hian a lo luang lut zel a vawiin thlengin hei. Kan la nghei lo, kan la awm. A lawmawm tak zet a ni, Pathian min hmangaihna hi a ropui tak zet a. Min lo hman sak la tiraw? Keimah maw? Aw, tawngtai na nang nang min lo hman sak la. Aw, ni e, ngaw rawh aw. Hei kan nghe ang e aw. Aw, aw, aw. Ka ding nghet lo deuh hlek a. Aw le, aw le. Hallelujah, Lalpa chungnung ber a kan Pathian min hmangaihtu a mak hi ka va han ti em Lalpa i that zia hi, i ropui zia leh i thil tih theih zia hi a Takin keini chhungkua in kan chang a, kan va han lawm em? Mi ti kal tlang a i mi khawngaihna ropui tak tun hunah ngei pawh hian kan thalai rual te aw Lalpa kan Pathian helai hmunah ngei mai hian an lo thleng a, ka lawm tak zet i hnenah lawmthu ka hrilh che a, anni ho pawh hi Lalpa lungrual taka an beisei leh tum te mite tana malsawm nan lo nih zel theihna turin in lungrual tak leh thu khat puan an kal zel theihna turin i khawngaihna kan rawn ngen e. Aw Lalpa, lam tun hunah ngei pawh hian an hawna hmun tur theuhah dam taka Anmahniin leh lo ngei i hruai thlen turin i kutah kan rawn hlan bawk a che. Amen. Hallelujah. I ropui sia i thil tih theih zia. Anmahni kal tlanga puan chhuah lo ni zel theihna tur pawhin i khawngaihna kutah ka rawn hlan a che. Heng zawng zawng hi min hmangaihtu Lal Isua Krista hming ka rawn dil a che. Amen. Ani pi kan lawm e aw kan va kalsan phawt ang che aw loan enkawl tha lai lo dam tha zel dawn nia aw chuan Christmas leh kum thar mawlh kha nuam deuhin in lo hmang dawn nia tiraw. Aw ni e kan lawm lutuk e khawi veng veng nge ni tak. I ramhlun nawt ah te kan awm a chuan zel veng kan tih te veng hnuai tah a kan in ka zar pharh nuai mai keini chu maw. Kan lawm e aw pi. Aw ani le. Bye bye le.